Zofa Journal thlirtu leh ngaithlatute in zavai hmasain helai tang chibai u le. Unau inkahna boruak a kal chhunzawm a, tunah CNO CNDF Headquarter Rihli Camp leileta awm CNA in an la fel a. A hmain CNA leh CNO CNDF inkahna a awm ngai lo. Amaherawh chu tun tumah HPO CDF Hualngoram leh CNO CNDF a inkahnaah CNA hian engvangin nge CNO CNDF Rihli Camp chu an lak tih hi Zirchianna kan nei dawn ni. A hmasa berin HPOCDF Hualngoram leh CNOCNDF inkahna a awm a. Chu chu July ni hnih khan a ni a, Satrawmah te, Tuichirah te, Lianhnaah te hmun hrang hrangah inkahna a awm a. CNOCNDF chuan tumruak reng vangin UCR te a punkhawm a, Zophai atangin thu awm dan kan hre vek a, a hmunah pawh kei ngei pawh ka awm a. Chutichuanin an inkap a, a rualin an inkap a, CNO, CNDF ten tikhanin a rual a, HPO, CDF Hualngo ram sipai an ram chhunga an duty na hmun chu an va kah tak chiam avangin HPO, CDF Hualngo ram ten loh theih lohin an kah let ve ngai ta a ni. Awle, tun hi CNDF pawhin drone bomb kan thlak a, mi ran kap a hei. Kan kap let a ni. Side Khualngo ram kan ni a, Satawm khua awm kan ni. Tun hi Burma in dar saw dar khat leh minute 23 a ni a, hnih hnih vel atang khan min kap ta hei. Sniper in min veng mek a ni. Chutichuan HPOCDF Hualngo ram an SRF pasal tha pawh an man hnuah CNOCNDF ten rawng takin an that a. Chutichuan boruak a rawn kal chhoh zel a, July ni thumah Kawtseiah CNOCNDF ten duh tawk lovin Kawtsei gate-a HPOCDF Hualngo ram duty pasal tha te awmna chu an va run a, an va kap leh a ni. Chuti chutah pawh CNA a inrawlh lo, CNA pawh inrawlh pawh duh lo. Chinland Council thuchhuah a siam a, heng tiang ang inkahna hi duh tawk tawh rawh u, a rang thei berin in hmu vat ula dawhkanah sawi fel vat rawh u tih hialin thuchhuah an nei a. Chutichuanin July ni thum a inkah zawh khan ni hnih an kap tawh, July ni li kha inkah an chawl. July ni li ah Mizoram sorkar te nen inbihoin Mizoram sorkar te nen HPOC deuh hruaitute leh CNOCNDF hruaitute an bia a, Chuanin July ni nga ah tlai lamah inkap tawh lo tura inremna thu sawi ho turin thuthlukna an nei fel vek tawh a ni. Chutah chuanin CNOCN te pawh rem a ti a, HPOCDF Hualngo ram pawhin rem an ti a. Mizoram Aizawl khawpuia inhmu ho tura ruahmanna felfai a awm ni. Amaherawhchu July ni nga tlai lama inhmu tur inremna sawi ho tur boruak a awm lai khan CNOCNDF in phakar chhuahin HPOCDF Hualngo ram leh CNA Tiau leh Ria duty thu mai mai kha zingah an va kal a, an va run a, an va kap ta chiam a. Tin, silai mulengin Zokhawthar a rawn thleng nasa hle mai a. Zokhawthar pawh kan him ta lo. Chuvangin Zokhawthar lam hawia silai rawn hmet puak tawh lo tur leh inkah tawh turin kan ngen mawlh mawlh cheu a ni. Hemi tiau in sumdawn tawnna in chuh hian unau leh unau an han in do a nia maw an tenawm asin. Zu kalin va kap lo se July ni nga zing lamah khan unau inkahna a awm hauh lo vang. Chutichuan CNA Bracket Four duty na kha CNO CNDF an va kah a, CNA an va kah hlum avang khan CNA chuan loh theih loh a a kah let ve kha a ngai a. July ni hnih ah a inrawlh lo CNA ni thumah pawh Hualngo ramin pasal tha an sun a inrawlh lo CNA inkah a tha lo ve, buaina a sosang ang, sawi ho rawh u an tia. July ni nga zing lamah CNO CNDF hian tharum thawhna hmanga unaute a run zawm avang khan CNO CNDF ten CNA pasal tha an tha avang khan loh theih loin inkahna kha a awm ta a ni. Kha kha kan hriat a ngai. Chumi chuanin saw rih leh ṭiau saw sual sipai kut ata 2023 November thla ah Chinland Council member CNA leh CDF pawl hrang hrangin an la fel a. Sawmi ramri defence hna saw venghimna hna leh mawhphurhna saw Chinland Council hnuaia awm a ni. Chu chu CNO CNDF in HPO CDF Hualngo ram a va tibuaiin a va kap mai lo va. CNA thlengin Chinland Council thleng a va kah a a va tihbuai hmasat a, nunna a va laksak avangin CNA an va kah a an va tihbuai vang khan CNA khanin an headquarter leilet kem kha July ni ruk khanin an la ve ta a ni. Chutichuanin tunah hian CNO, CNDF leh CNA te inkahna kha a awm phah ta a. Chuanin Taingen lam khami Mualpi operation kha ka rawn sawi zauh ang a. May thla atang khan sual sipai mi 200 tha an rawn kal a, Chin State rawn lawn tu. Mualpi khua in kha sual sipai SAC te an hal a. Chutia an hal avang chuan helai tangin CNA te pawh an kal chhoh dawn a, helai Tiau thleng tur kha lei letah CNDF in inkal theih lo an ti kawng an lo dang a ni. Chin ramah hian zalen takin tlangmite kan awm ang tia sawitu CNO CNDF khan an unaute CNA kha leilet kha kaltlang an phal lo a ni. CNA khan va kap tur pawh an ni lo. CNO CNDF kha va kap a va sawi sa tur pawh an ni lo. CNO CNDF hi CNA in kap duh tak tak ni se Falam khawpui an lak chhungte Minda leh Matupi an lak chhungten helai CNO CNDF te duty mumal an awm lo. An la fai vek ang. Mahse CNO, CNDF tehna tuna leileta an lo dan vel avang khan thuawih takin buaina awm ai chuan tiin CNA chuanin a chhuahsan leh a. Chutichuanin chuanin Chinland rama Chin rama zalen taka ralthuam kenga Inzahtawnna awm a, kan kal chuan Tarin chanchin kan inhrilh hriang a, chuti chuanin chuti ni lo chuanin i kal lo ang u tih leh zalen taka vak kual duh CNO CNDF khan a unaute kha kawngah khan tikhan a lo block thin a ni. Chuti chuanin Paliwa ramah te AA an awm a, Mindat Matupiah te AA pawh an rawn lut chhuak a, sawmi ramria duty zawng zawng saw hamthatna zawng zawng saw Arakan leh Chinland rama hamthatna zawng zawng ramri zawng zawng saw Arakan leh Chin Brotherhood te an ei a ni. An tel a ni. Chutichuanin helaia HPOC Dia Hualngo ram hi an ngainat lo pawhin an do a an kap a nih pawhin CNA leh Chinland Council member an hmalakna thleng hi va tihbuai a va kah tur chi kha a ni lo a. CNO CNDF hian buaina a chawk chhunzawm a, a chawk sang zel a, boruak a san zel a ni. He buaina a fawng chelhtu hi CNO CNDF te an ni. Chutichuanin Mualpi ah khan a tan tirah khan Mualpi Kalimiu atanga sual sipai rawn kal kha mi 200 tha dangtu kha CNA khatah khanin CNDF pawh an tel, chuanin PDF Zolen pawh an tel, chuan a hmun ram neitu CDF, CDM, Sihin te pawh an tel. Pasal tha an chan vek, mahse CNA leh CDF khan a tawp thlengin an bei a, July ni nga khanin Mualpuia sual sipai kha an hneh a, bungrua tam tak te an la a, sual sipai mi 50 chuang an thi a, ralthuam thahnem tak chuan mipui sipai CNA lamin tikhanin sipai 10 chuangin nunna an hlan a ni. Chutia July ni nga thleng indona awm lai khan CNO CNDF in Mualpi khua an naute an tirh mi tlem teh chu maw tawpsan turin an buaipui a an kal tir a, an unau CDF leh CNA SAC ten ral an do tlang chu an phatsan a. Ṭiau leh rih kha inremna ni ning a ni zing lamah an run a, CNA bracket four kha an va kap a. Chulai atanga CNA in loh theih lohna ah kap bet ve chauh an ni. Tun hi Chin Brotherhood leh Chinland Council buaina a la intan chuang lo a. CNO CNDF in CNA a va kah hmasat a, an sipai te a va thah avang hian ngaihdam a dil anga, HPO CDF Hualngo ram hian a ngaihdam a dil anga, Chutia thil a kalpui loh chuan Chin Brotherhood a sawma a koh chuan. Chinland Council member zawng zawng pawh an tel thei a ni. Chutaia an hneh loha thil boruak a san zel chuan AA an sawm a, hnam dang tlangmite inchhungkhur tlangram buainaah hnam dang pawl dang an sawm a nih chuan buaina nasa tak a kang thei a, NUG thlengin tikhan thil a awm thei a ni. Chuanin unau an va kah khan CNO, CNDF te hian unau rilru an pu lo va, an mi man a te pawh tiau a, an mi man pu hmuaka pawh an man a, inchhawng atangin an thlak a, an kap hlum a, an sawi sa a, a ruang kha HPO CDF Hualngoramin tikhanin thih huamin an va la a, tun a awmna Mizoramah vui a ni a. Unau an va kah khan CNO, CNDF te khan unau thisen chhuah kha nuam an ti lutuk. Unau do kha hlim an hlim a ni, an hlawm a ni. Vanapa section kan nia hei helai eh helai hi pute vawi te in a ni a in kawt a ni a hei silai mu helai kan puan zar te a fuh a hei a la lum vut vut a chuvang chuan mitin te i fimkhur ang u kan awmna kha a him lo mai thei a nia chuvang chuan bang phenah emaw kan awm hram hram a va pawimawh ve aw hei silai mu rawn leng pha tlat mai a. Hlim an hlim a ni, an lawm a ni. Unau rilru an pu lo. Tunah CNO CNDF headquarter camp kha CNA khan tikhan a tihfel khan CNO CNDF tam tak kha an thlah a ni, mi sawmnga chuang tikhan that lo khan an tlan tir a ni. Maw, an that lo re re. Chuan nungdama an man te pawh awm. Anni chu HPO pasal tha an man re re. CNO CNDF te hian an lo that thin hi a pawi ka ti a. Unau rilru an nei lo a ni. An inkah lai ten an hlim lutuk, nuam an ti lutuk, hreh an nei lo re re. Thisen leh nunna chakna in an khat a ni, an tui hal tawh. A pawi a ni. Hei hi a bul tanna hi hnam feeling atang a ni a. Maw? Chuanin Zophai lamah pawh Hualngo ram hi va helh chiam tur a ni lo a, tlang ramah Hualngoin history a nei a, chu chu a history chu kan hriatthiampui ngai a. Hmaan thil kan sawi zel a nih chuan hmaana Duhlian group Zophaia pawi leh Duhlian group buaina chhan te kha CNF no than kap atangin a Duhlian group pawh rawn phel darh vek, rawn chawk buai vek tu a ni a. Chuti chuan Pawi leh Duhlian group kan buai chhunzawm leh a. Hmaan thil a awm chuan tlang mite kan tlem a, kan inzawm vek. Chuvangin tlangram thilah hian Hualngo ramin Duhlian culture te eng emaw mahnia ro inrel theihna a awm theih nan hi thin an kalpui a, 2008 saw sipai dan hmangin CNO, CNDF in rem an tihpui lo a, chumi chu mipui thuneihna hun ram Federal Democracy sorkar a dinna hunah rel that leh tur thil vek a ni a, CNO, CNDF ina tharum thawhna hmanga va tih hi thil dik a ni chuang lo. Tunah Tiau leh Riah CNO, CNDF pawh thlamuang takin an awm thei dawn chuang lo. Hnehna dik loah hlawhtlinna a awm thei lo. CNO, CNDF te tunah Tiau leh Riah in tin an lut chhuak a, in an kar chhia a. Sum leh pai rangkachak eng emaw zat pawh rawk niin tualchhung mite tana thu dawn a ni. Bungrua pawh an hai hnawk nasa. Tiau leh Riah awm ho khan mahni in lum hawng hunah video la in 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 kha zu en ro. Ka thusawi hi a dik leh dik lo chu in hre mai ang. A awm a ni. Mihring hneh piah lamah maw mihring va kah, unaute va kah piah lamah suahsualna thisen a kai. Chuanin chu suahsualna thisen a kai piah lamah. Chinland Council an unau te nen Chinland Council nei inlungrual kan duh lo Mizoram ah CNC Chin National Council kan din dawn an tia. A ti nge CNO CNDF khan in Chinland Council in a a member in a tiau leh rih sual sipai Jack Fighter leh Laipui lakha thisen leh nunna thap a an lak felek an tar kha an va paih kher. HPO felek pawh a ni lo. HPO CDO Hualngoram felek pawh a ni lo. HPO CDO Hualngoram felek chu hran pa a ni. Kha kha zah miah loh khan Chinleng Council member kha a va ti a. Kha kha CNO CNDF hianin Chin Brotherhood leh Chinleng Council inlungrual hi a hlau hle tih kha a chiang hle a ni. Chinleng Council nan felek tar kha va ṭhiah kher ngai hleinem maw? HPOCDA Hualngo ram nena kan buaina in ti nih chuan HPOCDA Hualngo ram kha in kah khan duh tawk mai ta cheu maw? Tiau leh rih ah awm tlang kan duh in tih pawhin kap a ni lo ami maw? Engvaiin nge Chinleng Council thleng thleng nghawng thei khawpa in va tih? Thil tul a ni lo. CNA pawh kha tiau leh rih ah awm kha kah ngai hleinem. HPOCD Hualngo ram duty hmun hrang hrang in kap pawh a in kap tawh a, CNA awmna thlengah in va kah zel khan buaina a punglun a ni, CNO CNDF te khan hre rawh u maw? Chuvangin tlangmi kan tlem, in lungrual kan duh ti hi hmuiah cheuh hian i dah lo ang aw. Kan silai hmawl kan chen rang hi khawi lam nge kan hawi ang tih hi ngaihtuah ro. Kan ding tan tir chuan, in ding tan tir chuan sual sipai do nan in ti. Tunah, maw, Pathian malsawmna dawngin hnehna tlem a lang deuh dek a, mahni unaute lamah silai tin fur mai a. Sual sipai kan man te mah pum puarin kan chawm a, engatinge kan unaute kan man, engatinge kan thah si? Rawng taka thah, maw? Chungte avang chuanin CNO CNDF hian unau rilru a pu niin ka hre lo a. Chinland Council leh Chin Brotherhood buaina a chhuah loh nan leh he inkahna a tawp theih nan Mizoram sorkar chuan hmalakna a nei a. July ni ruk khanin Pu Manpuia Punte te chuan MZP Mizo zirlai pawl te leh NGO te an zuk ala Tiau khawmawiah an va bia a, CNO CNDF te chutichuan HPO CDF Hualngo ram te pawh an bia a. Mahse, khami ni ah pawh khanin inremna felfai dik duh lo tu kha CNO CNDF te an ni. Tih kha kan hre leh vek tho tho. Chuvangin, unau inrem kan duh chuan inphah hniamna te a ngai. He buaina a sang zel a nih chuan engtikah mah tlangram chhin mite kan dam ngai dawn lo. Mizoram sorkar hmalakna ngaih pawimawh sak loa buaina a sosang a nih chuan Mizoram sorkar hian maw Chhimba Darhut te, Chinleng Council Office te an bungrua lakna a innghahna Mizoram a ni a. Raltlan tam tak an chhung leh kua te pawh an awm. Kan awm vek. Action dan angin a la thei. A pawi thui thei. Sual sipai lakah nek chepin kan zu awm thei. Khangte avang khanin Mizoram in tuna unau inlungrualna a rawn kalpui, Mizoram sawrkain a rawn kalpui hi tha ka ti hle mai a. CB hlauh vang pawh a ni lo, CC hlauh vang pawh a ni lo, unau inka hi a tir tang ka support lo hrim hrim a. Chuti rualin CNO CNDF ina unaute inrem a duh lo lutuk leh inremna ni inbiak rem fel ni ah pawh ninga tlai lama inbiak rem felna ah pawh ninga ni zing lama a va run leh zel kha. Thil zahthlak tak a ni tih kha ka sawi duh a, tuna leilet camp pawh ni se maw he inkahna hi tunah hian a la chhunzawm zel a, enga pawh ni se tikhanin an han duh tawk phawt ang a, eng emaw ih Pathian kan ram leh hnam min tihdam sak sela, Pathian rorelna, Pathian chet hun nghak ila tawngtaina chuan thil a ti thei a, mihring thil tih theihna hi a nep a. Lir tlem, second rei lo te a hming pawh kan ram pum Myanmar ram pum a buai a nih kha. Chuvangin Pathian hi engkim ti thei a ni a, Pathian a innghatin mihring thil tih theihna a nep zia hi min hmuh tir sela. Chuan kan ramah ram leh hnam damna a awm a, inpumkhatna a awm chuan India sawrkar pawh, American USA pawh ram dang dang te pawh ni se, ram dang te pawh tlang mi, chin mi, zo hnahthlak te hian kan inlungrual a, hmun khata kan infawm khawm chuan kan dawr vek thei a ni. NGO tam tak a rawn lut ang a, tlang mite hamthatna tam tak pawh a rawn lut ang. Chu hamthatna tam tak rawn lut tur chu kan inlungrual lo vangin keimahni kan indang chep a. Chu indangchepna chuan retheihna te, manganna te, ṭahna te rawn hring ṭhin a ni. Tlangmite rethei takin kan piang a, nuamsa thei Pathiana kan tana hmalsawmna kan hma a dah hi kan chanvo tur hi engvai nge kan chan ve loh tih chuan keimahni bawkin kan hma lam hun, kan future kan dang chhe leh ṭhin. Chungte avangin ti hian video te hi kan han duh tawk phawt ang a, Mizoram sorkar hmalakna a rawn nei a, khauh taka rawn neih theih beisei a ni a, chuan a lehpekah video te kan rawn ti chhuak leh chhunzawm leh turah ngai ta le, zaiin chu khati zawng kha ni se a ni leh phawt u. Rilru na a ni thlamuang taka kan mipuite lawm lai hetiang a rawn nawr tute hei a tawpna a ni lo a ni tih hi lo hre ro in falam khawpui kha ka rawn la luh chi lam. Lo en rawh u. Kan mipuite tiang khawp a intih dan hi in chak lo ang, in chak lo ang lo hre ro chu chu ni mai. Puak chhuak ula, puak chhuak ula. Le le hmanhmawh deuh ru le hmanhmawh deuh ru le. Hualngo ram Kristian sangkhat zakua leh pakua sanghnih leh 25 hlim takin kan lo lawm a che Lalpan malsawm che rawh se le pawt thla ro. Há ro mai tal nen. Kha khan nawk rawh. Dila khan nawk aw. Hi. Kal maw? Hi. Tun hi CNA flag an phel dawn chiah. Commandant SP additional SP leh police tam takin raltlan lo dawng zawngin an lo buaipui a an himna turin hna an thawk mek a ni. Silai a puak ulh ulh reng a an rawn ral tlan mek zel bawk a. Bak lengin An la rawn tlan lut mek zel a ni. Minute 30 chhung hun an pe a. CNTF aw. Sin lei an fe lai si khi. Maw sin aw CNTF mi tu motor fe kha si ding mi tu motor var aw CNTF pawl ta tho ding em. Camera tha leh tawk e a hmuh an hmuh fiah theih lo sia. Khi tawk channel lakna lamah an feh tum maw. Mi 30 bawr chuan an awm ni ngei. 30 vel chuan awm phawt ni ngei.